Exodus bung som pakua Israel ten Sinai tlang an thleng Israel thla te ai kup tar mata an chuat chin a thlathum na chumini tak chun Sinai thler an thlenga Refidim munata an chua Sinai thler an wathlen chuan thlera chun an riaka chuta chun Israel hote chutlang pula chun an riaka tin Moses chu pathian hne na han chowa ti chun lalpa chun tlang atangin apia a hne na Jacob chung te hne na hetiang hian tila Israel thla te hne na po ai kupta hote chunga ka ti sia tele mupui thla a ka put chewa ka hne na ka hruai thlen zia cheu hi in hmuwa chu wangin ka thu in oi tak zeta ka thu thlung hi in pom chuan khovel namzong zong zinga hian ka tan ro thlan bi kin niang khovel pumpui hi ka ta ni sia ti chuan ka tan pui thiam chi nam thiang hlim in niang ti in hrilang che heng thu hi Israel thla te hne nai soitur chuani atia tin Mosian mi pui zinga upa hote chu a kau khoma lalpa thupek zong zong te chu a hril veka tin mi pui ho zong zong chuan lalpa soi zong zong te chu kan ti zelange ti in arwalin an chang dual duala ti chuan Mosian mi pui te thu soi chu lalpa a hril le chonga tin lalpa chuan Mosian hne na ngai te ka biak lai tak che mi puin an hriat ve thaya kum khuwa I thu chu an oi theina turin chhum cha mu pa I hne na ka lokal done atia ti chuan Mosian mi pui te thu soi chu lalpa a hril le chonga tin lalpan Mosian hne na mi pui ho hne na vakalla voin le nak tu khian an ma ni chu ti thiang hlimang che an puan te su fai sela ani thumni atan in pu cha ro se ani thumni chuan mi pui ho zong zong mit muwa Sinai tlanga chun lalpa lo chuk done an hne na fim khur ula tlanga khian han lon ho su ula tlang mor po han te khlek suang chu tu po tlang han te ka piang chu ti hlum nge nge tur an niang kut reng rengin te turani lova lunga den hlum nge nge turani ani lo le ka tlang turani ang sa po mihring po an nung lawang ti in hrilla Totorot arik ruai huna chuan tlanga khian an lon chho turani ti in mi pui ho tan ri kham sakang che atia chuti chuan Moses chu tlanga ta mi pui ho zinga chuna chuka mi pui te chu ati thiang hlima tin an puan te an sufaya tin mi pui ho te hne na chuan ani thum nia tan chuan in pu cha ro u mei chakianga reng reng kal su atia tin heti hiani a ani thum ni zinga chuan khopui te chu alo ria kolte alo phea tlang chi pa chuan chhum alo jing cha mu pa totorot ring em main alo ria ti chuan mi pui ria muna ho zong zong chu an khura ti chuan Mosian mi pui ho chu pathian beturin ria muna ta chu a hruai chuak hloma tlang bula chuan an dinga tin Sinai tlanga chuan lalpa chu meya alo chuka wangin akhu phui tamu ba chu mai khu chu ro tuina mai khuang main akhu chhawngut nguta ti chuan tlang pumpui chu a nging dur dura tin totorot ri chu a ring tel tela Moses chuan thu a han soya pathian oin alo changa ti chuan lalpa chu Sinai tlang chipa chuan alo chuka lalpa chun Moses chu tlang chipa ko chawa ti chuan Moses chu han chawa tin lalpa chuan Moses hne na zuk chuk langin mi pui te khu zuk zil ro chuti lo zong lalpa mel mu tumin an lo lut tlang mai ange mi tam takan boral mai turania tin pui thiam ho lalpa kianga local ve te po chu in ti thiang hlim ve ro se chuti lo zong an chunga lalpa chu atruan mayang atia tin Mosian lalpa hne na mi pui ho hi Sinai tlanga hian an lo chho thei hlei nem nangin tlang vela hian ri kham sakla ti thiang hlimang che ti in thu min pelom atia tin lalpan a hne na kalla zuk chuk to tin arona nen lo chho leng chu amai ro chu pui thiam ho le mi pui ho chu lalpa hne na local tumin lo lut tlang mai su se chuti lo zong an chunga atruan mai turania atia chuti chuan Moses chu mi pui te hne na chuan azuk kala chung thu chu azuk hrila athu kan chiar te ngai thatu te tan lalpan mal som ro se amen